Foundation channel thlirtute a hmasa in vai chibai ule. Vawiina i ka bula thu hi Lalrosiama, Siama tih an koh thin a ni a, ani hi hei kan hmalakna bul kan tanna ah te hianin min zui min zui kual thin a, ani hi kan tan tangkai hle a, ani hi kan kawm dawn a ni a, ani hi ke hmang thei lo skateboard a tawlh kual thin a ni a, scooter side wheeler te neiin ti hianin a hmang tangkai hle a, tichuanin vahmim te buaipuiin hma a la chho a, Ani kan kawm thei hi kan lawm hle a, thlirtute Pathianah leh nangmahniah pawh hlawhna ropui tak in lo neih theih nan min lo thlir sak zel turin kan channel te kan han ngen tak meuh cheu a ni. Hmasain zawhna kan inzawt ang a, hei Siama hi engtin nge hetia ke loa a rawn khawsak tak te leh engtin nge hetia a lo awm tak tih hi han inzawt hmasa ila. Aw. Piantir atanga awm ka pianpui a ni lova, kum thum ka nih atanga hetia awm hi ka nia. A chhan bulpui berah chuan zeng hri a ni deuh ber mai. Natna dang hi han mawhpuh tur vak kan hre lo a, thingtlanga awm a seilian kan nih avangin Zeng hri niang kan ti mai, ka nu leh pa te sawi dan chuan maw kaw tha lo aw kaw tha lo atanga bul ṭan in ti khan Natna dang te hianin a tlak buk che ang. Ka awm ṭan tirh hianin kan ka nu leh pa sawi dan chuan zankhat thil thu thu tak meuh meuh a ni an tia maw i thingtlang a awm na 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 chu zeng hri danna te ka nuin min pai laia i kan tet laia kan pian Thlak a hridanna nau hridanna ang chi te kan lak ve lem lo vang khan khang vel vang kha a ni deuh ber mai ang a, zenghri ni deuh ber mai tianga ka lo awm chhan bulpui ber hi chu kum thum ka ni atanga hetia awm hi ka nia tichuan hei ti hianin kan pu hlen ta nih ber mai hi ti hian kan khaw lo ta zo ta nih hi. A la hretute Siama te hi tunah hian Government Complex kawng thar Road ah khuanin a hlawh berah khuanin mi in luahin an khawsa ve a, an in luah te pawh heti hian insawn kual insawn kual an nia, in luah man te pawh cheng sang ruk lai an nia ti hian a va hmim hianin bul tan chho in ti hianin a chhungkua te pawh an chawm chho a ni a. Tichuanin in chhungkua hi engzat nge khawsa cheu engzat nge in nih le? Tunah tak chuan paruk kan khawsa mek a. Ka nu hianin min hmeithai pui a, tichuan ka nau te nupa kan awmpui bawk a, ka nau hianin fa pahnih a nei a, tichuan naupang nen chuan paruk puitling puitling pali nen naupang pahnih nen paruk kan khawsa mek a ni tunah hian. Zawhna dang len kai leh ila zirna hi enge eng thleng nge i zir chho a tin ke nei lo na na chu i nau hianin a buaipui che ka ring a bawk a, a hau a hau tak viau em school kal te hi? Hau tak khawp mai kan te te tanga kan in inbuaipui chho reng reng a khawsa kan nia ka nau hi piang lo se chuan Tun dinhmun hi ka thleng thei lo ang tih hian a ni. Pathian malsawmna liau liau ania ka nau a lo piang, mipa kher kher a lo piang leh zel a. Hmeichhia te chu ni se i tun dinhmun hi ka thlen thei ka ring lo. Ka nau hi ka ke pakhat a ni deuh ber mai. Ka nau hian ka kalna apiangah min hruai a tikhan school ah school pawh hi pawl inang zelin kan kal a ni ka nau nen hian. Tichuan hei ka nau zarah Pathian ka nau zarah leh Pathian zarah Pathianin hriselna tha tak mai pe ka nau hi ka lo sawngkawn deuh a, ka lo eng nge enkawl deuh ka lo ngai nih pawn ka nau hi min buaipui zel a, ka nau zarah leh Pathian zarah pawl 12 thleng ve ve kan zir a ni ka nau nen zirna lamah hi chuan. Ani chuan zawhna dang leh ah hei kan lo hriat danin i nu te i naute nupa te I chhungkua neih te hianin an buaipui tha chein an thlawp tha hle mai che a, heng i fahmiam bulna ah te pawh enge a lo ni tak reng em? Nangmah pawn i chhungte chungah hian lawmthu sawina te a awm em? Umm, a hmasain aw thil pakhat sawi tel kan duh zeuh a, hei i lawmthu sawina tur tam tak a awm a, i kawm tlak lo. Ih kawm tlak loh te mai Bravely Foundation kal tengin hei ti hian eh U Thara ten min han kawm kawm ve rawi a ni a, a lawmawm hle mai a hei. Ah an programme te pawh hi ah thlirtute hianin in lo ngaihhlut sak a, ah in lo promote sak zel te pawh kha kan beisei pui cheu a. Tichuanin aw a zawhna kha nia kan chhungkua hi ah ka nu leh pa pawh hianin Ka tuina zawng hi zirna lampang hi ka tui ve hle a, ka pa pawh hian min phurpui a, ka nu pawh hian min back up nasa a, tichuan ka eizawnna kawngah pawh hian vahmim vulh lampang hi ka tui em em a, hemi hetiang kawng hian chhungkua ka lo back up ve thei hi ka inbeise tichuan tihian hma kan la chho mek a ni a. Ahh ka chhungte pawh hian min tuipui viau in ka hria tun dinhmunah chuan. Umm. Ani chuanin hei disable te hianin ahh mahni inlumah kan kut kawih ang deuh chi kan lo talent kan lo thiam sa ang deuh chi te hi kan khawih deuh tlangpui a ni a. Nangina ke lo skateboard a tawlh mai mai a ti a ti kher teh ang. Ah tan hianin heng vahmim vul te vahmim farm han siam te hi A hau tak awm fu sia, heng hi engtia han ti thei mai nge i nih le? Aaa, tuna kan farm han tih hming, a a hming ang chauh an nia tun dinhmunah chuan bul kan tan lek lek chauh la nia. A va hmim kan thlanna chhan hi chu thil dang angin a sum senso han tih viau ngai hi a awm lem lo a, cheng sanghnih khat lek pawha bul tan mai thei a nih vang khan I vahmim lampang hi kan thlang deuh bik a, a ṭet a kha. Tichuan kan ṭhiante kal tangin tikhan bul kan han ṭan ve naw naw a, a awp keuhna lampang te, YouTube alang YouTube aṭang te a siam dan te kan han en kual ve nawk nawk a, tikhan kan han phuah chawp ve nawk nawk a, mahni hman tur tawk te chu kan han siam ve a, tikhan bul kan han ṭan chho a, a farm Lian tham tia han sawi tur chu kan la ni lo a, tun dinhmunah chuan hmasawn zel tur chu kan la nia, Pathian zarah damte kan awm a, ah eh kal chho zel turah chuan ka inngai a, Pathian zarah umm tun ai lian zawka tih zel chu ka la beisei a, eh vahmim lampang hi ah a investment te a tlem avang hianin bul tanna hi chuvang chuanin kan thlang deuh bik a ni tun dinhmunah chuan. Zawhna hi zawt leh ila, Vahmim vulh hi a hlawk reng em? Chhungkaw chawm nan te hian a tha em? Tin, disable kher lo pawh hian kawt kikim nei tan pawh hianin a hlawk em? Tin, a hmanrua te hi a hau tak em? Nichin khan rawn sawi deuh zeuh nan a details hi han sawi chiang leh deuh sel ang. Umm, a vahmim vulh hi kan tih tirh lai vel kha chuanin mi hian an lo Hre lutuk lo a, mahse hei kan han vulh a, kan han ti chho nek nek a. Engtik kum atang nge kha in vulh kha? Sanghnih 19 chho vel atangin bul kan intan ve awrh chauh a, tichuan hei kan han ti chho ve zel a, tunah chuan hei customer te miten min lo hmelhriat ve tan chho a, order hi chu kan nei ve deuh reng a, eizawnna tlak Tak chu niin ka hria tih paih chuan mahse hei i tun dinhmunah chuan hlawk tham tak taka han ti turin i in leh lo hmun ram kan nei lo avang hian hma hi kan la lutuk thei lo a, mi in luah kan nih avang hian hlawk tham tak tak chuan kan la buaipui thei hrih lo a ni tun dinhmunah chuan. Tichuan a awp keuhna khawl te pawh hi sum leh pai te kan la into delh lo avang hian a man tlawm thei ang ber chi hian bul kan intan hri ni deuh ber mai tun dinhmunah chuan. Chuan eizawnna tlak leh tlak loh ah chuan a tlak viau turah chuan ka la ngai. Hei hi chu i ram dang te pawh hi an tih dan hi ka en fo thin a, eizawnna tlak tak chu a ni a nih ka ring hei hi chu. Mi pangai te hian han khawih ta se a ai hian insiam hlawk thei ang em? Aw e theih teh reng ang. Kut ke kim nei tan. Aw i mi pangai tan pawh kut ke kim nei pangai tan pawh eizawnna tlak tak tur a ni vahmim te pawh hi i Mizo te chu thil intihhmuh nuam deuh kan nia thil tha hi chu kan hre zung zung a ni lar zung zung a tikhan a market te pawh a tha chho ve zel a i chutiang zel chuanin advertisement te. A fakna lampang te pawh hi kan tih tam te pawh la ngai in ka hria a, a va hnim lampang bik tak hi chu kan ti chho zel anga eizawnna tlak tak tur chu la ni tun din a kal chho zel anga maw Pathian zarah dam tein kan ti chho zel thei te ni. Chuan midangte tan te pawh malsawmna thlentu leh midangte tana eizawnna siamsaktu nih te pawh hi ka thil chak ber te zinga mi nia. Midang bul tan ve duh te tana bul tan saktu lo nih theih te pawh kha ka thil chak zawng tak a nia. Hei hi chu mitin tana eizawnna tha tak la ni tur a ni Vahmim te Vahmim hi chu maw? Umm. Ni e, disable an han kan han ni a, amaherawh chu mahnia kan mamawh te a tam a, tin hei siam a bik phei chu entawn atan a tha hle a, chhungkua an chawm a, an inluah man te khu cheng sang ruk man a nia tikhuanin a unaute nen tang kawpin he Vahmim farm te ro te atang hianin a khawl incubator te siam chawpin An han ti chho a ni a, a lawmawm hle a, entawn atan a tha hle in ka hria. Tin, incubator leh vahmim te hi a rate a tha em? Incubator hi engzat man man nge in siam a? Tin, vahmim hi pumkhat engzat nge, a tui engzat nge, a no engzat nge in nge an hralh tih te kha min chhang leh la. Aw, awle. Incubator hi keimahni ina kan han siam kha I Facebook lamah khanin page te khan an siam ve, group te khan an siam ve a, khangah khan kan han upload ve rawi a tikhan mi in an lo hmu darh a, aah min lo siam ve teuh a tih kha an awm ve tak avang khan aah i bul tanna tur sum in bul in tan nan te pawh a tha ve lawm tiin kan nei ang tawk tawk tih khan tikhan a part te khan han chah khawm a. Kan han siam ve nawk nawk a tikhan a man tlawm lampang hi mi duh dan hi lo nih zel avang hian Sangthum zanga man chin hi kan siam chho a, Sangthum zanga manah hian artui pum 36 bawr vel te hi leng ve ta tikhan kan siam a, Sangthum zanga man te, Sangruk zanga man te chuan Sa a 10,000 man te, 10,000 sangruk man, a 10,000 sanga man khatiang vel thleng kha kan siam tlangpui ta. Chung aia sang te pawh chu dunawm chuan kan siam theih tho chu ka ring a, a siamah kha chu thil harsa a ni tawh lo a, experience kan lo nei ve nil nial tawh a. Tichuan kan unit siam chhuah tawh zawng zawng hi unit 40 Khawl 40 vel hi chu kan inhralh chhuak ve tawhin ka hria. A chiang ta chiah lo a, chutiang bawr vel chu ni ka ring a. Tichuan, a vahmima hi a market a a mi a man kan han bithliah danah hi a note pianghlim hi pakhat 50 in a rate kan han siam ve a. Tichuan, kar khat an tlin khan 80 ah kan up a. Tichuan, kar khat leh chanve an tlin khan 120 ah kan up a. Tichuan kar thum leh chanve, kar thum atanga kar thum leh chanve, kar li thleng an nih khan 150 ah kan up leh ta a ni. A chawman, a chawman leh a chaw kan sen ral zat leh current bill kan han chhut khanin a awm tawk viau in kan hria a ni. Chu chu rate kan siam a hi maw? Chungte pawh chu a rate a kan siam te pawh chu kan thiante, kan customer te leh a kan thiante ho te pawh hianin an rawn ring chho ve zel a, a tha viau dawn niin kan hria a rate kan siam dan tak hi chu. Umm. Nangmahni kha entawnah a rawn nei zawk cheu Aw, lo hian a ni deuh ber mai aw. Kan thiante pawh hian an rawn ring chho zel a hei a lawmawm phian mai rin aiin. A lawmawm hle mai. Disable te pawn Entawnah nei ila, heng hi kan chhungte, keimahni kan che tak tak thei lo ni pawn kan chhungte hmang te pawnin a lo tih theih a, tin vahmim chauh ni loin a ar farm ang te pawh hi siam hian la tih chhoh zel a tum a, an chhungkua chawm chho zel na tur ngaihtuahna hi a nei a ni tih kha kan sawi ve duh a, tin hei tunlaia current hi Mizoram chu intodelh lo kan ni bawk a, a senso te pawh a tam ka ring a, backup te hi in nei em? Tin. Backup nei tur hian eng enge a tangkai tih te pawh kha han zawt leh ila. Umm, power backup lampang hi kan talbuai rukna tak mai a nia tunlai takah phei chuan thla te sik tawh a, mitinin current kan hmang na theuh a, current thim zeuh zeuh te kan nei a, hengah hianin keini chu incubator a innghat tawp kan nih avang hian current Aw. A tui awk kel tur kha chu incubator a dah ngei ngei kha ngai dawn a tiraw? Aw, ngai e, ngai e, aw. Chu chu current hi kan mamawh khawp mai a, current hi darkar khat lek pawh thim sela nasa takin kan eizawnna hi a nghawng daih a ni. Chuvang chuanin a buaithlak khawp mai a current chungchangah hian generator emaw inverter emaw hi chu nei ve theih hi chu kan duh a mahse tun dinhmunah hi chuanin kan sum leh pai ten a la tlin hrih lo a. Nakin zelah kan kal chho zel anga Pathian zarah damtea kan titluang chho ve zel thei te nih chuanin kan la nei ve thei hun te pawh a la thleng anga tun dinhmunah chuanin current hi a awm that leh kan eizawnna hi sum leh pai hi kan mamawh theuh si a mihring te hian current a awm that loh deuh chuanin kan talbuai thei khawp mai. Current a han awm that deuh hi chuanin a lawmawm thei viau a tikhanin tha tak tak ten kan ti keu ve a tikhan in luah man te chhungkaw mamawh eng eng emaw te kan lei ve thei a chu chu current hi nia ih back up hi chu aw kan mamawh dana hi Kan innghat thui khawp mai current ah hian. Inverter ah khan eng inverter hi nge tha, eng volt volt nge? Inverter hi Hman thei ang. Aw inverter hi a tlem berah chuan kilowatt hnih vel pe chhuak thei vel tal hi a ngaih ka ring a maw? Min back up zo tur chuan keini ang a lian tham lo na in current chu current hi kan mamawh em avang hianin I Keluan hnih chin hi chuanin battery lian hi pahnih vel te rawn chhawm tel avang hian chung ho chuanin min han back up zo ve turah chuan ka han ngai deuh a. Nia, in current ringawt mai han rin ralah chuanin vawmhim tui kha khawih che miah lo current ringin tikhanin an awp keu ngai a. Tikhinan inverter te chu khang a watt zat sawi ang chi kha Han nei thei sela chuanin ai tam zawk te pawh han thar hlawk leh thei turin leh anmahni ah pawh midang te tan pawha a man tlawm zawk te pawha la inhralh leh thei turin an inbeisei ru viau a tin inverter hi a man a to a an mamawh ru hle ni thiltute donate thei a emaw han pui thei kan awm chuanin a lawmawm hle ang tih kha kan sawi leh duh a tin zawhna tawp ber atan disable te hianin Hmasawnna hi kan mamawh a ni. He kan hmasawnna turah hianin eng nge heng vahmim vul te hi a lo tih ve chi reng em? Nang nichin kha ka rawn sawi tawh tho nan nangmah ang tawngkam chhuakah a hlawk a zawng chhang tlak em disable tan hian tih kha kan zawt leh lawk a ni. Umm a zawng thlang a zawng chhang Tlak in ka hria, a chhan chu hei ka dinhmun hi in en anga in hriatthiam vek ka ring a thlirtu ten eh ar te chu vulh dawn ila ar sawmnga pawh hi ka enkawl zawh ka ring lo mahse tun dinhmunah chuan vahmim hi sangkhat pawh enkawl dawn ila ka inhuam a ni tun dinhmunah chuan maw a chhan chu ih enkawl hi hau tak lo a ni ar te chu ni hnih khat lekah pawh a ek hi kg tam tak a tling khawm hman a. Vahmim chu sangkhat rual pawh vulh ta ila a ek tling tam tak tling khawm tur chuan a rei hun rei tak a lo ngai ve a. Ih thil harsa ni lo a nia enkawl a hi chu bakah a rim chhe lo a an ek a hi ar teh anga thenawm te tana inthlahrunna han thlen thei tur ang chi kha chu a ni chiah loin ka hria Vahmim ah hi chuan ih a enkawl pawh hi nuam viau a tichuan a chaw leh Current an mamawh chhung pawh hi a ngai rei lo deuhin ka hria ar ai chuan maw an puitling hma bawk a, thla khat leh chanve velah hianin a hlawkna hi thar a tel nghal ve mai thei a, hral an hral tlang an tla ve mai ta thla khat leh chanve ah chuan a rual ban lo keimah ka rual ban lo puite tan pawh a ka duhsakna kawng khat a ni ve in ka hria hei hi chu midang pawh hianin lo ti ve duh an awm chuan duh leh ti thei an awm Ti duh a ti ve chak an awm pawhin lo ti ve se i tih kha ka duhpui khawp mai. I a market lampang pawh hi a chhe lutuk hran lo tun dinhmunah pawh hian i a khat tawk hianin ti hian order hi kan nei a, thawkhat lai phei kha chuanin kan pe hneh lo a ni order kha maw. Chuan i han tlema order hi han tlem chang deuh te hi chu a awm lo thei lo a sumdawnna ania. Keimahni ang tan phei chuan keimahni ang rual ban lo duh duh a che sawn thei lo tan pawh hianin tam tak hi vul ve thei a ni. Ar ai chuanin. a vulh pawh a enkawl te pawh a nuam zawk a, a senso pawh a lo tlem deuh zawk a, a tha ka ti viau in ka hria tun dinhmunah chuan. Nia hei siama hi a ke chauh hi a ni lo a, a kut pawh hi a chiang lutuk lo a, ruh TB avangin i ti hian an zei an zei a ti hianin a kut ding lampang hi a char hlei thei lo a ni. Marawh chu chuti chung pawh chuanin chhungkaw eizawnna tur leh chhungkawina an mamawh zawng zawng deuh thaw hi a va hming ful tang hianin a la lutin chhungkua a lo chawm der mai a, entawn atan a tha hle mai a tin disable a harsa tak tak te pawh kan awm ang a, bul tanna hi a tam lo a ni tih te pawh kha kan sawi lang duh a, number phone number te a screen ah kan rawn tar ang a, tah khanin a inzawh zel thei a, bul tanpui duh inawm pawn va hmim ringawt te pawhin bul kan tan sak thei ang cheu tih kha kan han hrilh duh cheu a, tin heng hetiang hianin inkawmna kan nei hi kan lawm hle a, tichuanin Bravely Foundation hianin tihianin Kan unaute, kan anpuite promote a an eizawnna te dapsak hi kan tum zel a ni a. Tichuanin widow, hmeithai harsa tak tak te, mi harsa hrim hrim te pawh an an tam a ni. Chungte chu promote a an eizawnna siamsak hi kan tum a ni a. Tin, award te pawh a awm a, award ta award te pawh hi ramtui lei lo, disable, lo dawm kang tha, lo tuam hlawm tha te, A tan hian award te pawh hi kan siam a ni. Chung atan chuan min tawngtai pui a, he channel hi min thlir sak a, Pathian hian min dilpui mawlh mawlh kha kan ngen cheu a, tin keimahni hi mihring mai ka ni a, hei kei ngei pawh a founder ngei pawh wheelchair khawsa ka ni a, ti hianin puihbawm ngai ka nupui tel loin ka thian nu tel loin ka khawsa thei lo a ni. Chutiang khawp chuan kan kal a, Lalpan min pui zel ang tih kha kan tawngtaina leh min lo tawngtai puina lo ni seng. Tichuanin hun tha te kan nei zel ang a, mi harsa tak tak te tuamhlawm a, mi harsa tak tak te dinhmun chawikan hi Pathian thil tum a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, he channel hi a hrim hrimin han ti teh ang, keini ropui tumna lampang a ni lo va, Johana bungthum chang 30 a sawi angin, Ani chu tlatlum tur a ni a, kei erawh chu lang tur ka ni. Heng avanga keimahni hamthatna source lo lak hi kan tum lo a ni. A disable te leh thil ka sawi ang khanin disable te leh hmeithai harsa tak tak te in harsa pangngai tak tak te pawh BPL central in a BPL a tih deuh tak tak hi Mizoram in kan awm chho ve tawhin ka hria a, chung te tan chuanin ka harsat pui te tan harsa chungin ti hianin kan in fight chho a ni a, tin salvation chhandam hi kan ngai pawimawh em em a, tin khawvelah hianin Heng kan bungrua i kan incheimawina te, kan motor te kan in leh lo tha te hi kan kalpui leh dawn lo reng reng a. Chuvang chuanin kan khawsakna te hi hrechiangin chhandamna ah kan i tluk luh loh chuanin nakinah chuan kan chan tur hrehawmzia hi hre thar ila, tupawh hi Pathian hnena kal thei turin inbuatsaih thar ila tih kha kan sawi duh a. Tin, Foundation hianin motto te pawh a nei a, Hard working, will power, dedication a ni. Hard working, will power, dedication a ni. Chung te pawh chu kan inzirtir chho zel a. Tin, kan Bible chang inngahna Psalm 90, chang 12, kan dam chhung nite chhiar dan tur min zirtir ang che, finna thinlung kan neih phah theih mialna turin a ti a, chu chu kan inngahna a ni. Lalpa ka innghat hle tih kha kan rawn sawi nawn leh duh a ni e, kan lawm e.